Le vain chi bei vek ule ih tunlaiah Lalisua thih ni leh an rawn thawh leh ni chungchangah inhnialna tam tak a awm a chumi ah chuan mi thenkhat ina ih Bible zirtirna hmang ni awm taka sawi a nilai nia han thawh tir tal tum kan lo awm ve bawk a. Chu mai bakah chuanin nilai nia thih tira inrinni Sabbath nia han thawh leh tir kha dik ta riau va ngai a, Bible tan chhan pawh nia hre tlat pawl kan awm ve bawk a. Chumi ni vang chuan Lal Isua a thih a a thawh lehna ni hi engtik nge eng hun nge tih lai kha kan en chian a, Bible hmanga kan bih chian te pawh pawimawhin ka hria a. Chu mai bakah chuanin heng anga han sawi thintu mi tam takina an tan chhan te an han sawi a, dik ta riau anga lo lang ve te pawh a awm ve bawk a. Chumi mai piah lamah chuanin Nilai ni Lalisua thih ni a ni a, chu mai bakah chuanin Nilai ni a thih ni a nih avangin inrinni hi a rawn thawh lehna ni a ni a, a rawn thawh lehna ni leh A thih ni dik lo taka hmangtu zirtawpa Isua thih tira chawlhnia thawh leh tir hi Lal Isua dodalna mei piah lamah Bible kalh a ni tih ang zawng tawngkam te an awm a, chung an sawina te chu i han ngaithla hmasa phawt ila a tha ang e. Ah khan ni dangah khan buatsaih a ni. Nimahsela, thlan an va kal leh dawnah chuan chawlhni tlai lam a lo ni leh tawh. Chawlhni inhneih tak kha a awm a ni tih chu chiang reng mai. Chawlhni kha inbuk thuah a ni lo tih pawh kha a chiang zual viau in ka hria. Ngut takin kan chik a nih chuan tak lo a ni. Mathai bu 28 thu hi lo chhiar ta ila a rintlak khawp mai a. Mathai bu 28 kan ngaihthlak tawhah khan chawlhni tlai takah Ni sarih ni hmasa ber tura khua var dawnin Mari Magdalene leh Mari dang chu thlan en turin an kal. Chu hunah ngei chuan lir pawh a nghing a, nasa takin a teuh ber a ni. A thawh lai kha tumah an va hmu lo. Nimahsela a thawh hun lai teuh bera chanchin tha ziaktuin a ziaktu chu Mathaia hian a ziak a ni. Lir nghin hun lai a ziak tlat. Chumi hun lai chu chawlhni tlai takah tih a ni ve thung a. Helai hmunah hian mi thenkhat chuanin khawvar tih awm avang hian Valtrian kawh tir tlat te pawh an tum thin a. Kan thiam tur a ngai a, tiang chin zawng a sawi dawn e. Thla rawng hian sawn kha nilai ni a, a tuk nilai ni khan chawlhni a ni a kut ni vangin thupek nen an saw a. Tichuan rimtui te a tuk leh zirtawp ni an lei a, an buatsaih a. Chuan buatsaih sawm hnu chuan chawlhni a lo ni leh a, chawlhkar Sabbath an zawt leh a. Chu chu Sabbath a ral hrep tawh hnu a ral lek lek a ral. Tunlai Kristian tam tak mi tam tak tela an buaina leh ring thar mite phei chuan zawhna tam tak an neih thin. Lal Yesua ni thum leh zan thum lei ka chhungah a awm reng em tih hi ama sawi ang ngeiin a awm ngei a ni. Tunlaia zirtawp nia khen ve anga Sunday nia tho leh te inzirtirna te chu kan Bible zirtirna nen chuan a dik thei lo a ni tih kha ringtuten hre thar ila, thu dik zawk thu tak enge a ni tih pawh finfiah zel i tum ang u. Le tuna video kan en zawh takah khan Lal Isua thih ni chu zir tawp ni lovin ni lai an rawn ti mauh mai a. Tichuanin chung chu Bible tan chhan tam tak an nei a, Bible tan chhan te pawh han en ve bawk ila thain ka hria a, vawiin Tun video bikah hianin ih hnuai lam ka en zeuh zeuh dawn a, min lo hrethiam tur te pawh han kan ngen lawk sa duh cheu a, chhan chu ih chhiar tur bible chhiar tur tam dawn a, khami avang khan ih min lo hrethiam tur khan kan ngen sa duh bawk cheu a, hnuai lami va bih nasa ve han tih loh nana tichuan Lal Isua thih ni chungchangah hian. Eng ni ber hi nge Lal Isua thih ni tih lai hi han sawi fiah hmasa ta phawt ila tha in ka hria a. Nilai nia a thi a ngaitute chuan in ti zawng hian an sawi thin bawk a. Nisan ni 14 hi Kalhlen kut ni ni a, chu chu Bible nena han bih chian in an tia eng eng emaw hmang ten an han chhut a, Chhut nasa khawp mai a tichuan nilai ni ang te hian an han chhut chhuak a. Mahse chu chu Bible sawi dan a lo ni reng em le tih lai kha Bible atangin han en hmasa ta ila a tha ang e. Tichuan a hmasa berin Johana bung 19 chang 14 hi kan chhiar anga ti hian Johana bung 19 chang 14 ah hian, Tin chumi ni chu kal hlen kut inrin ni a ni a, tuk thuan ei hun lai a ni tih hi kan hmu a Mizo Bible ah hian. Chu chu ti hian English Bible han en ta lawk ila a tha ang e. English Bible ah hianin GW Goodword Translation an tia. Chumi ah chuan ti hian kan hmu ta a ni. The time was about 6 o'clock in the morning on Friday a rawn ti ta thlap a ni. Chiang hlein ka hria a, Bible in a Friday a tih na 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 a ni lai lo tih tal kha chu a Bible kalh zawk a ni lo maw te kan ti deuh va. Tichuan chu mai chu ni lovin ti hian kan sawi zel ang a, a Mizo a Mizo Bible hi ih chhiar zel ila a tha ang e. Marka bung 15 chang 42 hi ti hian lo en leh ta bawk ila. Marka bung 15 chang 42 ah chuan ti hian kan hmu a. Tin khua lo tlai lam chuan inrinni a nih avangin chu chu chawlhni hma ni hi a ni tih kan hmu a. Chu chu Aramaic Bible ah hian ih tian kan hmu leh bawk a. Aramaic Aramaic Bible Plain English ah hian And when it was Friday evening which is before the Sabbath tih hi kan hmu a ni. E, a chiang viauin ka hria khat atang pawh khan. Lal Isua thih ni hi Ni lai ni lovin Bible in a min hrilh danah chuan Friday a ti a ni. Chu chu Aramaic Bible ah khan kan hmuh ang khan And when it was Friday a ti a ni. E, hemi ni hi ni lai a ni tih ten lo dah hlauh selang kan unaute thusawi kha kan tawmpui thei tur te a ni mai awm a, amaherawh chu an dah tak loh avangin eh han tawmpui theih chiah kha a ni ta lo va. Tichuan Johana bung 19 chang 31 hi in en leh lawk teh ang. Johana bung 19 ah hian chang 31 naah ti hian kan hmu ta a ni. Tin inrinni a nih avangin ruang chu chawlhni a cross a a awm reng loh nan chu chawlhni chu ni ropui a ni si a, Juda ten Pilata hnenah an ke te tih tliah a an ruang kalpuiah an ngen a tih kan hmu ta a ni. John a bung 19 chang 31 hi God Watch ah pawh ah bawk hian in en leh teh ang ti hian kan hmu ta a ni. Since it was Friday and the next day was an especially important day of rest, a holiday ti a ni. Kha ni kha ni lai ni lovin I zir tawp a ni tih bawk hi hetah hian min rawn hrilh leh ta a ni. Le, tichuanin a palina atanah ti hian han en leh teh ang. Luka bung 23 chang 51 naah hian i Bible atang zel hian han en ila fuh ber awm e. Luka bung 23 Chang 54 inen leh teh ang tih hian kan hmu ta a ni. Tin chumi ni chu inrinni a ni a, chawlhni a lo ni lek lek tawh si a tih hi kan hmu a. Chu chu NL an tia New Living Translation ah chuanin This was done late on Friday afternoon, the day of preparation as the Sabbath was about to begin, a ti a ni. This was done late on Friday afternoon, a ti a ni. Ka sap tawng lam kha a nalh vak lo mai thei. Amaherawh chu, this was done late on Friday afternoon a tih avangin Zir tawp ni tlai, chu chu Mizo Bible in a engtin nge min rawn hrilh kan tih chuanin ti hian kan hmu a, 54 na ah hian. Tin chumi ni chu inrin ni a ni a, chawlh ni a lo ni lek lek tawh si a tih hian min rawn hrilh fiah sak ta mai a ni. Zatang pawh khan a chiang hle mai a. Chuvang chuanin Lal Isua thih ni hi zir tawp a ni tih tun Bible kan han chhiar tak atang pawh khan a chiang hlein ka hria a. Khati chunga Lal Isua hi nilaiah a thi lawm kan la ti duh tral a nih chuanin kha kha chu. nangmahni lam thu ni ta se lang. Amaherawh chu Bible in a chiang taka min hrilh chu zir tawp tlaiah tih hi Bible in a min hrilh dan a ni. Chutiang ni lova zir tawp a Lal Isua thi anga ngaitute Bible kalh ang hial a min rawn ngai hi E, a fuh vak lo. Bible chuanin zirtawp tlaiah thi ni tih hi min hrilh dan a ni tih kha e, kan sawi ni se langin a chhang e. Tichuan a dawt leh ah kal ta ila e, Lal Isua thawh leh hun hi ti hian han sawi leh ta bawk ila. A rawn i Lal Isua zirtawpa thi a ngaitute kha ngai lotute, nilaia thi a ngai tlat tute kha chuanin inrin ni tlaia thawh leh tir kha an tum khawp mai a. E, Sabbath chawi vul duh vang te pawh a ni maithei ka hre lo le. Amaherawhchu Bible in a min hrilh dan hi ti hian han en leh lawk teh ang. A thawh leh ni chungchangah hian Luka bung 24 chang khat atanga chang thum hi ti hian lo en ta ila. Luka bung 24 ah chang khat atang hian tian inen lawk teh ang. Tin, chawlhni chuan thupek angin an chawl ta a, ni sarih ni hmasa berah erawh chuan varhrianah englo rimtui an siam te chu kingin thlanah chuan an va kal a. Tin, thlan ata lung chu lumsanin an hmu a, tin, an lut a, Lal Isua ruang chu an hmu si lo, tih a ni. Tin, chawlhni chuan thupek angin an chawl ta a, ni sarih ni hmasa berah erawh chuan Varṭianah a ti ta a ni. Varṭianah englo rimtui an siam chu kingin thlanah chuan an va kal a, a ti. Tichuanin ziak dang in en tel lawk teh ang. Mathaia bung 28 chang khatah hian Ti hian in en lawk teh ang, Mathaia bung 28 na chang khatah tian kan hmu a. Tin, chawlhni tlai takah ni sarih ni hmasa ber tura khua a var dawnin Mari Magdalini leh Mari dang chu thlan en turin an kal a tih kan hmu. Tin, chawlhni tlai takah ni sarih ni sarih ni hmasa ber tura khua var dawnin Tia, E, chawlhni tlai a va nih duh hmel ve, hemi ringawt kan en atang chuan. Amaherawh chu hei hi Bible dangin en leh lawk teh ang. NLV, New Living Translation, ah chuan ti hian kan hmu ta a, Early on Sunday morning tiin a rawn dah ta thung a ni. Sabbath ni a lo ral tawh hnu chawlhni zing lampang a rawn sawi ta daih mai. Tichuanin a ziak dang kha mi atang ringawt chuan a fiah lo vang e, a ziak dang hi in en leh ta lawk ila. Marka bung 16 chang hniah hian in en leh lawk chang khat ah hian Chang khat atanga chang hnih in en teh ang. Tin, chawlhni chu a lo ral chuan Mari Magdalini te, Mari Jakoba nu te, Salomi te chuan amah hnawih tura an va kal theih nan englo rimtui an lei a, a ti a ni. Englo rimtui an lei hi chawlhni chu a lo ral chuan a ti a ni. Heta chawlhni a tih hi Sabbath a ni. Chumi a lo ral chuan englo rimtui an lei a Lal Isua hnawih turin. Tin, ni sarih ni hmasa ber ah zing takah ni chhuah hnuin thlan chu an va thleng a, a ti a ni. Khang ziak zawng zawng atanga kan chhui khawm, kan en khawm chuanin ti hian i a hriat theih ta ruak in ka hria a. Lal Isua thih ni kan chiang tawh a, a thawh lehna hi chawlhni, Sabbath, hemi ni a ral hnuah hian Lal Isua hi a rawn tho leh a ni tih a lang chiang ta hle in ka hria. E, lo la hnial duh tal takin ti hian kan sawi belh lawk teh ang. Luka bung 24 chang 21 ah hian ti hian kan hmu a. Ih Luka bung 24 chang 21 ah ti hian kan hmu ta a ni. Keinin Israel te tlantu tur kha a nih kan beisei tehlul nen eng pawh ni sela, chung thil thlenna chin chu vawiin nen ni thum a ni tawh an ti a ni. Cleopa te thian dun Emau kawngah an kal a, e sermon ah pawh a lar hle mai. Hei hi Cleopa te thian dun hi Emau kawnga an kal hi eng hun nge kan tih chuan ni sarih ni hmasa ber a ni tih hi kan hriat tel a tulin ka hria a. Chu chu Lal Isua rawn thawh leh ni mah Luka bung 24 chang khat atanga chang thum kan en chuan Lal Isua rawn thawh lehna hun kan hmu a. Kha rawn thawh leh khanin Cleopa te thian dun hnenah hian Lal Isua va inlar a. A va inlar hi tlai lampang a lo ni tawh bawk a. E. A nih chuanin a rawn thawh leh nia a tlai lampanga Cleopa te thian dun hnena va inlar hman a nih si chuan Sabbath ni tlaiah khanin a inlar kan ti leh mai dawn em ni? A inlar a va ngai awm ve. Chuvang chuanin Lal Isua thih a a thawh lehna ni hi chu Chawlhni zingah khawvar hma nge? E, eng hun lai vel nge chiang chiah lo. Amaherawh chu Chawlhni Sabbath khami a ral hnuah ngei khan Lal Isua hi a tho leh a ni tih hi a chiang a. Chu a rawn thawh leh chuanin a rawn thawh leh hnuah Cleopa te thian dun hnenah pawh hian a va inlar ve bawk a ni tih lai kha kan hriat tel a tha awm e. Le chumi a nih takah chuanin Lal Isua hi ni thum leh zan thum lei kaw chhungah a awm kher lo. A darkar ang zawnga tih dik han tum a, e, ni thum leh zan thum a darkar bi a hun bi thlap a tih dik tum te pawh hi a thil dik duh avang te pawh a ni maithei a, kha kha chu a tha viau tho va. Amaherawh chu heng hi Bible tawngkam a ni tih lai te pawh hi kan hriat ve te pawh tha in ka hria a. Eng emaw zawnga Lal Isua'n dawt a sawi tih ang zawnga han lak vawng viau erawh kha chu a fuh ber chuang lo vang e. Chumi chungchangah chuanin ti hian han sawi ta lawk ila. Estheri chungchangah hianin Estheri bungli chang 16 kan en chuanin Estheri'n ni thum leh zan thum chawnghei turin a tih chungchang kan hmu a, ti hian Bible-in chhiar lawk teh ang. Estheri bungli chang 16 ah chuan ti hian kan hmu ta a. Susana awm Juda mi zawng zawng ko khawm vek la, keimah avangin chaw nghei ula, ni thum leh zan thum engmah ei lo leh in lovin awm rawh u, a ti a. Ni thum leh zan thum engmah ei lo leh in lovin awm rawh u. A nih chuanin ni thum leh zan thum hi a darkar bi thlapin kan chhut dawn ta rau rau a nih chuan Estheri te ho pawh hianin ni thum leh zan thum hi a darkar bi thlap hianin an lo ti ve reng em tih lai kha in en lawk teh ang. Chu chu Estheri bunga chang khatna ah hian ti hian kan hmu nghal ta bawk a. Tin, ni thum ni chuan heti hi a ni a, Estheri chuan a lal A lal silhfen a inbel a, lal rorelna in zawn taka lal inhung chhungah chuan a va ding a tih kan hmu a ni. Tin, ni thum ni chuan a tih lai hi duh lai chu ni ta sela. E, Estheri kha a tlai lamah chaw nghei ta lo vem ni? Estheri khan indawt a sawi em ni? Estheri kha dawt kan sawi tir mai dawn em ni? Dawn lo ve. Estheri khan ni thum niin lal hma va inlan a ni mai. A zan kha an nghei tawh lo tih chi va ni lem lo. Estheri kha Lal Isua hi dawt kan sawi tir dawn a nih chuan Estheri pawh hi dawt kan sawi tir dawn tihna a ni mai. Chumi a nih avang chuanin entirna ti zawng hian han pe ta lawk ila tha in ka hria. Mi rawngbawlin an va chhuak a, zirtawp zingah chhuak ta sela tlai lampangah an thleng a, tlai lampanga an thlen kha ni khat angin an chhiar tel a, chawlhni a lo nih chuan e ni engzat nge in cham tawh tih se, a hei ni hnih leh chanve kan cham ta. Tuman an ti ngai lo. Ni thum kan cham ve ta an ti mai zel. Chutiang ang zawnga e zing atanga kan awm loh avanga tlaiah chauh kan awm avanga a tlaiah kha chhiar tel chi ni lo tih chi hi a lo ni vak lo. Chu mai bakah chuanin kan pian ni te pawh zing dar nga apiang leh tlai lam Dar nga vel apiang pawh chumi ni apiang kan ti chat chat thin a nih hi. Chumi a nih avanga pian hun a tlai deuh avanga a ni a kim lo tih chi a ni lo. Pian hun a hmat deuh avanga a ni a dik thlap e tih chi lam a ni lo. Khami ni a hun bik darkar 24 hun huam chhung bika a awm hman a nih chuan, E, a lo dik thlap zawk a ni, a ni anga han chhiar tel khan a fuh mai zawk a ni tih lai te pawh kha kan hriat chian a tha in ka hria a. Tichuan tawp dawn hnai teh ang. Lal Isua thih ni a chiang hle a, zir tawp. A rawn thawh leh hun pawh eng hun nge kan tih chuanin Mathaia bung 28 chang khatah English Bible ah kan en chuanin Early on Sunday morning, chawlhni chumi zingah chuan a rawn tho leh a ni tih kha kan hmuh dan chu a ni. Chu chu Bible atanga kan hmuh a ni. Eng emaw theory leh ah eng emaw lehkhabu hran va rawn kan ni lem lova, lehkhabu hran atanga an i han chhut dik kha kan ni lem lova, Bible atanga en kan ni tih lai kha kan hriat a thain ka hria a. E. Chu mai bakah chuan tizawng hian han sawi teh ang, tawp khan khar dawn teh ang. Lal Isua thih ni leh a thawh leh ni hun hmang dik lo chu Lal Isua dodalna Bible kal a ni tih ang zawnga ngai tute kan awm a. E, khang ho khan Lal Isua thih ni leh a thawh leh ni hi Bible hian min lo ziah sak thlap a. E, Lal Isua dodalna kan duh lova Bible ang thlap a kal kan duh nih chuanin Lal Isua thih ni dik tak, Lal Isua thawh leh ni dik tak hi e, lo hria ila hemi hunah te pawh hianin Good Friday te pawh hi rawn hmang ve rawh u. E, a tha ve hrim. Hrim. Amaherawh chu kan chhandam nan erawh chuanin a ni lem lo. Chhandamna tling khawp chu ni chuang lo. Amaherawh chu a ni hi a pawimawh a. A ni hi han serh dik bik ta riau nia inngaih avanga vanram kai tum te pawh hi kan awm ve bawk a. Chumi ni avang chuan e, a ni serh dik lampang kha a ni lem lo a ni tih lai te pawh kha kan hriat a tha in ka hria a. A thih ni, a thawh leh ni. Chumi dik ta riau, chhut fuh bik ta riau va inngai a, aa zir tawp a, i Lal Isua thih ni hun hmang thin te, eng emaw zawnga Bible kalh ang zawng, Isua dodalna ang hial a han inpuh thin hi chu a fuh lem lo vang e. A thih ni lampang ai chuan, a thawh leh ni lampang ai chuan, Lal Isua thih a phuma awma a rawn thawh leh hnua kan chhandamna tur thu a rawn sawi lai zawk hi kan tana thil pawimawh tak a ni tih hi kan hriat theuh a thain ka hria tih lai kha kan sawi ni se nga tha nge. Thu ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se.